ô khu an kal na tur kan thleng le ta thlam Sa-khawm na bu pui kan ti mai zel kan ti kho he ta tui don hei he ta po tui don an lo siama ti han thlam chung kan lut don ni he thing pui sen ha kan in don ni mo tap chal te kan ti ma khing lai te khi vai min ô he hi thlam chuar ani hi ole hei voin chu sa sabual thoma lam bok kan kal le do na hei hela hi thlam Sa-khawm tlur na ni hela ma chuan thlam tia Sa-khawm tlur hi buk pui kan ti maya thlam vek chu ni thawa mal thlam hi thoma mal din chuan thlam kan ti mai boka ti han soidan sang sang au mai kong hi a fum fe lo em men nal khatiang ha khwar de tama lungrem khatiang nal piet pot te khatama chu tiang atan chuan tlan thei tur khan bike ke te an han siam dang lama a thareu khop mai tam tak ten in lo muai lo zong chang ve thinan hei rubber kan motor ke ta yarang chi buk khan an ve ta ti khan dia ka te le lungrem nal ate po khan atlan pur thei me a thareu ani kan fang le re u do na abul tanga top thleng khan milen sak le ruong ô hei heng lai kong hi tuna motor ke rubber khatiang ang ve khan a thae men na la te e heng lai chhawang ate pon tang kai mai ni motor ke bike mam deu to tan phe chon a tlu phut khatiang vel tu te kha veng ve tuan tin motor ke sumo hoin bunguan phur nang chi kha nia ral mo mai he tiang hian tang kai re khop mai ikan kong hi boy ang renga en mai ai hian boy ni hei hang lai lung rem te chu ti chang lo ta pe chen plan har via ngan le chua yang ti lom khoban ya ma ro chu hang lai ya ni ho ten an ne so en mai ya athala kong chejual te kan lo la man lo wa ei tian kan pan wang wa kan theng har vak lo nga kan theng phei huna buka chuan kan kal le don ni ei heng lai chho hi azia deu hle masela ei king lai te hi lung rem ka tiang chang lo ta bi ko pu tlan put tam tak chuan in ti thei lo mai thei ni so deu lau rang man hei hei ka nu ni ten min lo au kan focus ve lo kang an ti changan ni tin kalna ni ho chuan in dina hei le thlam sakna mun pu chu kan thleng ta kan soi tong khan hei thlam vek ani amaro chu omna mun te zirin mun then khat chuanin mani lo ate an sa fir ati khan se tianga Sa-khawm lo hian mani lo ate an sa fir helai ada lung sabual ti vel hi chuanin an Sa-khawma an wam thei em maya achang pe chuan buk somli somnga don ten sa khote hin din ani ro zel mai ni an remove zel ma zana phe chuan nula le tangwa lo in rim pol lo zai vong pol gitara lo in zai pol te khatiang le mun then khata chuan thlam then khata chuan saka chanchin soya thum bel pol te khatiang ti khan an oma mani tuina zong kan rimur zela na po hi shot lo ani he tiang hian kan mun kan Sa-khawm tut maya chu ge mani lam omnai jan buk pui kan ti dai mai ni tam tak chuan in thathiam khel lo mai the ni buk pui kan ti thin ni helai hi kan han dak le mai chin lo kang hei thlam chung vel hi thlam chung hi kan han hoilu danga tuna hian fawang olen lai ania na lo lama ti turom lutuk lova an re thap lom mai ni saju te poin nei vak lo ni han vai mim te him ria maya
chuan in khu lai te hut tap rong bol na tap chal ti meng sial lu te polo ma henga te po sial lu chi turi chuan in ha thlau ve khop maya lo mong vào kheng tak tang ten ka han thur chua ka ti khan then pe na thial te an chia then pe chuan thil thek te una local zela ma se tun nu thang thara chuan in si polin hen manga chunga dap ten an khutlang pui to ka tiang kha ani hei helai pe chuan solar bulb te om dai mai ti khan kalkual ngau chin phot meng lunglenthlak khawp mai hei he ta hianin bu zem tur bu an seng hnai don in alanga hei bu zem an lo da bu min chiang lo te khan an hlepanga ti khan an umanga ni thum nu vela a chi thei mai tur khan tiang khan an thin ani thlam hi ti khan mi thai deuh te le parual deuh te chuan in thlam te pawh in len hlei ta ka tiang khan thlam bula te pangpar te om fer he ti hian ti hian buk zau buk pui deuh ti meng to meng set thiam to meng chu buk pui zau deuh phe chun alai hianin infiam na bol ben thein don te kan zu ola ti khan kan ri lu thina ti hian then guitar ne na lo zai vong pol te eng te hi soida nei nang lo don ni kho then khat tam tak kan ei du zong te kan hla sak dan thuk ki te pon ang lo wang khan khu lama te chon khu mol then khat chon trai an han da alo eng to kho then khat chuan in trai deuh ngot ten chinga then khat chuan bu pui huar pol te ponoma bu pui ro hi chu November ni som panga ni som ve then thok thei ten an seng ve thei an seng han tran thin ani chuan hi kan suan khan hlom thlak ten nom bon ten ti khan nom thlak hlom thlak chi rang khan kan soi thin ni suan khan nau noi deuh chung ko rol deuh thlam chu liana mi thai deuh le pamal deuh chung lian wak lo te ponan sa amani thiam dam mani style khan an samai ni chuan khan khote hi ni rot mayan wom thei ni he helai tak kan omna tak chu buk som pakha so pani vel chau ning ka ria chuan buk danga an kalkual zel sin don ni chuan heta tang hian lo hla zual deuh then khat phei chuan in cho te an fu na lo mong bing zual deuh phei chuan in ti khan bek te an lo khora ti khan chuna ru pui le ni sat ngoi potum hulnan an ni leng in an va feng deuh khan an va manga tlainon ho khom le ta hian an soyang khan khote kan din an rawt ma kan ri chu zel me zau pui thlam phei chuan kan soyang khan thlam somli somnga china phei chuan pui takani anom ve em na chu dam mor hitlan ni khuate intipal tele dam lo zon hongai kan om ni khuate hian hetiang bu pui kan ti hi thlamun thlaka chi se le khatiang zong tla cham tan po kan in ban to na nangi nem tiang khan kan in ban to na district then khat khothen khata chuan in mani lowa te ten sa ti khan thuar thlak deuhin mani chung ko te in an fir fera he tu na kan en tak ero hi chu kum masalama an nei buk masa ania he buk hlui ti meang then phe chuan in thingtlang deuh tak in emoin ti meang an sa tha khop mai hela hi chuan in nuam tak ani chen na tlak tak zet ang deuh khana chuak ani hei henglai te po hi kum masa thlam kha an la ring ani helai chuan hei thlam sakadam te po chang thlung deuh hlek thlam an design dan te po ro hlom khop mai helai hi chuan in kan soi tuang khan mani chung kwa te a mani lawa sak fir ai chuan ten an rilat la tan zaya
zana te po zan hun le ni akar khat te po khan tum toy ve de utura ngai la anin lim chua ve te khan an rilui lui then chon ei ruka te khan then an zaya he lai phe chu sa-khawm mai he lai te bualin te ti khan an siama kan phang zel do na tin hi buk lui kum ha salama buk lui thlam lui ani chu tam tak chuan I buk ti su thlam inon ti thina thlam ti meng thlam lui khan la ring ani hei lo poi kan lakal le do na zawdanga thlam sa-khawm ru na hmun kan kal le do ni so yang khan hi kum masalaman nei kan ti kha thlam hi thlam atang hian lo hi ala angai lu tuk lo tura ngai ula chan chu thlam hi an thiat phal lowa an la ring helai hi chuanin on gom khawp mai deng ana helai mun hi chu kan han du tok anga don ana zawdang thlam kan pan le don ni hei thil thek ning ka ria tu nan chi kha hei zawdang thlam buk pui tho ani thlam ti le buk ti kha ti tel meng oin thre thiam to meng chu ti chuan hei fa wang go len lai ni anin kal hria so kha ti kha ti tur em om to lo lama lo beran zo to bu singa la hun si lo Pa-enga mai ma khuwa pe deuh chuan hrui dap tu te pon lo wa chik te pon lo wa kalma na tin sangal te po lo chuak theya chumi en thli thlai tur te po chuan wa tlo zeu te le marcha chok me la kha tinga wa kal pol te po anom ve tho tur angai la heng te po hi an sa chang tlung khawp mai abul vela hen thawma nai lu tu gom lowa an thlam lui an la ring kan ti khai ta point hei thing zai ni thakop mai pualeng ami thing tat kong le sa hatra velani hei thlam chung kan lu le don we anom rei le mai hei ta tui don hei ta po tui don an lo siama han thlam chung kan lu do ni thing pui sen hang kan in do ni mo mi zo thlam dik tak la mu ngai lo le mu thin te pon ai lung len veri no ma hei tap chal te kan ti making lai te khi vai nim char ani ta ke min thang lo thar zela an ti an sa chang kang hra hra henga te po kan hun lai chon hi sir polin mang lovin na thiele mo thil theke mo te kan mang ta ase o som jok sir polin manga chung hen dap an vol zep le me te khan tiang chu kan din hun ani englo hi sir polin an mang de uvek to mi chung hen sir polin an mang de uvek to tiang hi sial lu te kan ti har sa tak ten kan phur vak zel ma mun hi adiklat mai chhun lama phe jan pui deuh kan chet kan ringa
bia dài đêm đêm thăm xóm lại mi dòng tê người mi ra đi ông đón răng thư nu hằng phẳng ra mi tê mà tên su nu hằng truy ra mi bia agiang kim la ya itang reng mai lai zuan mai hoi lâu pari baby say come to my below dura bia dài đêm đêm thăm xóm lại đi dòng tê nhiều đi ra đi ông đón xin đêm in vang qua đầu lối mẹ in mà ngày vang lung lên nó dần tê mà ngày nó in mình lâu đêm rồi ngày lại xưa lẽ mấy hồi đầu vai baby say come to my below dura bia dài